October ni khat kumsang ni som pathum ania Southern California tual chung cafe pakhat re roi taka chuan mi pahnih te hi dokan kil dunin an lo thumeka pakhat zawk chu Dino Gaglio kumsonga pahnih mi sungdona pakhat nei tu ni in abulami be thung chu a thurwal puile a thopui Richard Farmana ani thung ei torte cha in an ti dun molmola an bulvela omve midang te chuan an ni chu ngai ven po an ngai ven bik hran lo mani boy le mani ti tur thau ti chuan an boya an bulvela omve midang te ngai sak emo ngai ven emo chu an omlem lo nima sila chung hausinga chuan police pakhat a in thupna na civil mi thwama in thwam ve hi omin ani ero hi chuan chung mi pahnih te chu ngun em hian alo en thonga ti chuan chung mi pahnih te chu minute somkwa vel se chu cafe a chuan ti in sungdona lam chanchin an soi deuh ber amai ro chu an ti toplam minute som panga vela ero chuan an thil soile an oki chu adang to dei mai Dino chuan anupui Monica Olsen chu Mexico lama chol manga aw mek thole US aron lo le ma a da bo nge angai tho chu asoita a da bo adu dan po cheng taka soizuin alu chu tan buna kholaya no chhia tur ani tho chu asoita riap mai chuta a thutpui pakhat zawk Richard Farman chuan engtin nge ifano te pahni wendela le siana te hi anu te lo chuan an umta kang ti a azona chu Dino chuan ol samje thian pathale rintlak tak min nelom anta nu chale fel an ma ni sing tu no ai pwa fel zok kan e sak le mai don alom alo ti le mi mai ni chuta anin remna chu dollar sing riat lai ni a Dino chuan anu pui chu Farman chuan a tha nge lo fiana po pushan nem lovin news atangin kalo hre thei mai don thawlom atile maya te chuan an lunch te an e zo no chuan cafe chu san tak ngalin ngai thatakin an kar lampan chuan an kaltanal nala nima sila Dino hian riat mi alo anei tlat mai chu an thona no ka hnoya khan tong ngai thlak ruk na da ruk diam ani a recorder a chuan a tong kamal tin de chu record ruk vek ani ti chu a hau lo thong ani chutiang chuan atuk October ni kumsang ni som pathum alo thlen chuan Valencia California a mimal in moi taketa police motor chu aron in hung ridot mai chu in chu Dino Gaglio in square feet sang saria zaw ani a bedroom po paruk lai omin kitchen lian thatak tak bung roman tawle changkang tak clear omna te pool nal zete om boka ti chuan hetia police officer te an ma thlen lai hian Dino chu in chung lama a fano te pahni wendela le siana te niana lo om hovin chu in ro puile nuam tak a chunga cheng te po mina zong ta na to po an to pha ngai lo ni thin chuan chumini chuan a ro puina a hlo tan don an i mela chutiang chuan police chuan chiang takin Dino hna chuan rap thlak taka che toma phiaruk na kalpui wanga rin hel ani thole chumi wan chuan man ani tho chu an shil tabul maya a fanu te mo lai nge chuan chu sumdong mi hosa ton to kumsom nga pahni na mang mek chu a in ro pui zeta chuan an man taran mai ni Dino chuan lo tan emo lo be let ema po atum lem lawa thoi takhian akute so lo pe in kot kol chu abun ve maya ma se engthil sol ma ati lo tho chu soin in soi film ero chu atum na sa hle thung chutia kot kol bun tir ani nuwa pangai taka zona an zo lai chuan Richard Farman chuan abuma in talo tir atum mai zok ani tin atang na samaya asoi zel dan chuan an company chu pumbila nei veka du awangin Farman chuan abum kwala thil ati kwal char thina tin anu poi Monica po apula chuan hek fo thinin an company en contract lian tham tak Defense Department lam ne na an nei the tur po anu poi Monica chuan ati boy zo vek thu tile company thanlin zel tur po hi Monica hian adal tlata a boy thlak ti in apula chuan a hek fo thin in asoya ani na taka chuan keima ani lovin Farman zo khiania kanu poi Monica e da bo du tu chu a chan po company thil boy pui ngai vel song ama kota omtir vek adua kanu poi hian
chu a thil du chu adal tlat ni na sia a chumi wan chuan da bo hi atum ngar zok ti in a soile ta boka chutian chuan chu millionaire mi ho sapa chuan chulai om de chu ama ni lovin farman zok chu rin hel tur zok ani tho chu shilin anrel ru hne chu atum khop mai ma se police officer te chuan man phalna war an chu estate ming chuan ziakin sumdong hausa dino gaglio chu a in ro pui ta ka tang chuan an hroi chuak ta tho ani ahma ni luka in ro pui le ani tu po mi hausa millionaire line nia engkim nom le ro pui ta ka omvek ni si kha ni khat nu le ka ero chuan engkim chu adang ta vek mai chu mai alani lo chu in ro pui ta ka cheng anei tu pa nge mai chu kot kol nian aina tanga hroi chhani in county jelama da ani ta mai siale ti chuan khamini cafe a an thut dunia an ti te record ani thedan lam hi han soita ila khatia cafe lunch an eidun ma po khan Richard Farman hian law enforcement lam te hi ron be pop to in chuta chuan honrei taka alo tho pui to sumdong pakha chuan anu pui chu tha imo da bodan angai to reng chin tho chu aron reporta Farman hi kumsomli paruk mi ni in dino hian kong engkima aring ani deu ber in kop chatin thil chole mamo ane pianga Farman hi a the chho ber ani a dino ko dinglam ani deu hot mai sepai lo tang to chin ni in a in hliam awanga sepai atanga aban hnuwa sumdon lam a khoi chun somta alo ni a nima sila hei hi a hnuwa investigator tina an chui chem hnuwa chuan Farman chu sipaya khan kum khat tok atang mana chumi hnuwa bangin aban chanche ero chu hriat ani lem lo thung dino tani ro chuan Farman chu amirin berle a thopui kong engkima a thorwal pui ani bera a thuruk po ngai ngam taka a shil ngam chun ani ome ti chuan khatia anupui thadan tur soipuya anin biak po khan Farman chuan dino nupui chu tha saka somhlo bokai chuan police ta na thushi tu evidence lak sak to ni kha adu ta zoka chota tang chuan hemi te patni in biak na an thil ti le an kalin song chu police chuan an en thlazui ta char mai ani chotian chuan cafe a anin biak po kha ti pal thilthleng ni lovin ngun takin police lam chuan an lo duang fel diam zok alo ni a om sia pera chuan an thutna tur po kha lo thlang fel diamin dokan hnuaya po electronic device an lo da lok ru sa vek ba ka Farman po khan akor chunga khan mic te takte apai ruran boka chu mai ba ka an pia police minaran anga lo ombe po kha an ma ni lo me ringo tura khalaya khan lo ombe top ni lovin thil akal swal thut palta ka chet labat thei tura hnaya lo om anima zoka ma se engthil poima thleng lovin ain rol kha angai te lo hlo zok mai ani ti chuan khaminia Farmana na ber to chu dino chuan anupui chu tha tak adu in atum nge yam ti chu aka atang nge ya soi chho tir le sum ingzat nge apek don ti soi rik tir kha ania ti chuan an tum chu a hlotling thata vya mai hetia anupui monica I thadan tor vele sum apek tur sa te soya dino atong bor lai hian a tha tum ber anupui monica ero chu din hun hlauma om reng lo ti a der lo Farman chuan dino chu bumin anupui monica chu Mexico asin mek angin ashila chuti line monica ero chu police ten California hotel pakhata him takin anda diama uluk taka anlo ven tlat baka apasal dino man theina khopa ain puan hun chu hotel room chung tang chuan alo nga kheu zok alo nia ti chuan khatia cafe a dino le Farman ate ti in police adu angsan evidence an soi chwa thlen bi le khan monica po chu shrishat ve ngal ni in tuna chuan man theina khop evidence an nei ta ti han sha chuan tlemin angai angam be le theta a police in cafe a an omlaya anupui thadan tor arwa manlai ama o ka nge a han shat ve ta ka chuan dino ta chuan phatmar ngai na om tangang lo ani ber ama le ama chu ain pal ok ta ani dino gaglio hi kumsang kha zakwa somruk pakhata khan Washington state a alo pianga chung ko hung taka tanga lo selian ni in an una po pasari lai an ni a no pantiat lai tang hian rim taka tho hi
lotlin na kailon ani ti a shepo viau mai a ron rol thar chho lai bel chuan musica atui em maya rockstar ni a khovel fan kwala concert han nei bel te chu a thil chak le ado thu sam ber thin ani a chatianga music tuipui ta chu college chu ban sanin Los Angeles lama chuan bolchan tum chuan apem chuita a ma se atum ango chuan hlotlin chuan aron tlat law music rungo chuan sumlak lo na hnit le tam tha ape the si lo nen ari ru chu sem filin sum tho chwa dan tur kong dap chu atum le da zoka ti chuan kum som ni mi ani chuan bolhlo pai song bole na huna chhuati faitu na ațangin atana kum thum chung le khian office manager a kai sang manin kum sari hnuwa phe chuan managing director a kai sang talo maya hetia annalama a hlotlin em lai hian business administration lam chu azir tel pa reng boka kum som thum ani meu chuan ama pol company adin ve ta der mai ani ti chuan a company chuan dietary supplement le organic cosmetic lam an zuar de ubera a company in nga na bulpui ber chu shi sel si nalbox ria damrei thena lam ani a e hian mi a hipin an company ko chhuak chuan ngai hlut a hloim em ba ka ele in hrisel le hun hrisel te an ngai pui mo boka to po mai hian nal taka reitak hrisel boxia dam chu kan lo thalil ve vek boxi nen chu tak chu dino company hian an ron the chho ber ani sia lotling lo thei lo ani ber mai ti chuan a han lotling chho tak tak ta chu thil siam na hmun ringot po pali lai nein na thok tu po mi za thum chuang a chhota a kum khata an lak lo chu atam thamin khai rolin kum khata dollar million somli pariat lai la lut anga chhut an ni a hetiang taka a company a lo hlotlin chhota ka chuan million euro ni in man to le car man to tak tak te designer thomno man to tak tak te chu a leita chur chur maya mi ho sanon chu atakin a chen chui ve ta ani ti chuan heti lai hian dino chuan no pui nein a thin le to a anu pui hlui nen chuan fapa pakhat le fanu pakhat nei donin anin chen to hnu po hian a fa ti chu thla thlam mai lovin angai sak zui em china anu pui hlui le te ne na anin chen tum hian dino chuan anu pui chu kut tho ching le dam doi roi hlau khoi angin asoya ti chuan kot lama chinfel ani hnuwa dino chuan ne na changzoin an fa ti pahni kol phalna po chu a hne na hian pek ani a chuti lain anu pui hlui ero annu pa an lo in tom sum don a chan pol nei ve te po chu lak saka ti top sak pek ti in an chen hona in po chu chwa san tura ti ani zoi te poka nima sela annuwa leti soile dan chuan dino chuan anin le lo an sum don na le an fa te anei vek thinan ama chu diklo taka po in thiam lo a chan nge thinan ro mana asiam ni in asoi nge ani ti chuan dino nu pui pahni na ni ta monica olsen hi kumsang khazakwa somret pakhata khan canada a alo pianga model ani ba ka zirna lama po adwai lem lo finance a master degree nei ngat ani a tin tong chang sang pasari nal takin amang theng he nge ti chuan kumsang ni pathum ni pui lai khan heti laia kumsom ni pahni mi monica chuan kumsom ni pahni mi dino gaglio chu Los Angeles a tongin thuruk lek anin zui hnuwa Italy lama anjin lai chuan dino chuan a propose ta a chuti chuan ropui taka ani nei hnuwa Valencia an estate ropui taka chuan an cheng dun zui ta a ti chuan kumsang ni panga le kumsang ni pasaria khan fanu do om tak pahni wendala le siana te nein engemaw te chung chu monica chuan a fati en kol le in chung khur en kolin ain pumpek deuh chata a pasal sum don zo mek le tilian bel mek reng chu a pui thena ti in ha taka na thok wanga lo hoa thamong taka aum thinan ti in chung nuam tak siam chu atum boka chatiang chuan nu pui chung ko no ber ani na anga a chan pau chu ati hlotleng thahle ani ber punti alo kala a fanu te pahni po chu an lo lian be zela en kola om chil chok ngai rol ani to lo buk nen monica po chuan ngai to na aseng chho be le ta a chotia in ro pui tak chunga mamole nge nei mi alawa nom sa a in khong reng ringo chu atum to biklo a pasal nei ma a alo ti chak tam takte han bo zui chu adu in a thiam na te man chho chak na chuan
aril ro cho alwa tatluk maya ti chuan a pasal po shilve in kumsang ni pariata khan a pasal puina nen ama pualin skincare brand skin by Monica Olsen ti chu adin meta a kumsang ni som pakhat alo ni me phei chuan atira phurle deu thut thilthleng deu re mai maya adin a skincare brand chu sumdo na hlotlinga chuan achang chhodatlat mai company dang nian contract te sign in ama mani kai ngei po chu tun ma a alo ti than photo modeling khowela chuan in hmang chhole in Hollywood New York le Milan lama te chuan ein lan le ta zak maya a skincare brand hlotlina chuan sataka puin tuna chuan sumle paya ain tawdel veta a chumi ni wan chuan ama a pasal millionaire ina a chom hlom tok me chia kha ni to bik lavin amomote tuma puina tel lavin anei theta chuan ama a man engine tok na apek bel na sa hleya chu a mela po mo thei khopin alanga a mel chu ahlimin anong sar mai ani nima sila hetia hlotlina changa ahlim em la hian a pasal dino ero chu alom ve ta holo anu pui Monica chu zen kwal ringlawa ina tom turin le anfa de chu full time a enkol tur de chuan a shil fo ta thina ma se a thon noya ada theina chan berle achunga ain lekvel na ber sumle paya anu pui chu ain tawdel dei mai sine chu tak chu dino chuan angai theitlat lo thei lawa ama rin chana atel lawa sumnei lo no pui angkha ni tir le atum tlat maya ti chuan anhuwa chuan mala zelin Monica skincare brand te tho pui azor chok le tu ber company te ne na anin jen ma chu ati top dai maya achan ber po Monica skincare brand hi a company hnoi mi ani miaw wangin thunei na ani be tlata shipment te ti boin dorlama product a thlen theilo nan eng imo kholkham asiam ringa chu mai ni lovin staff pui mo zwal an product boy pui tu berber te chu a ban zui boka chutian chuan anu pui sum do na chu ti top ani theinan har satna sang chu asiam ta a ani na taka chuan anu pui chuan sum nei lo se ama chau chu rin chan se ti chuan adu dan angin a control le mai do na ti ngai to na awang ringotin chu skincare brand hlotling chho tak mai chu ati chhathak do mai ni chu chungzong ba ka chuan hunre tak naw om tu atana anlo chhor to anfa ti pahni wendela le siana te enkol tu chu ban ringot bukin a chhon lam om chunla chu du'a in Monica nen ani nel uchok ma ti hi ani rengo zuya chutian chuan anu pui sum do na chu ati chha sak thak ba ka afa ti enkol tu ber chu a ban zui boka ewang hian anu pui tan takpo in han chho san hlei thei po chu ani talawa tin heti hunlai ve khian dino chu ain thlak dang lam chiam boka kumsom ngami ani meka ma se asam chu dum tak em mai hian dain atin tila chu nail police noin rok ben adina chu a ben dina po chuan ama chu frontman ani zui boka a omzia chuan a rol tharlaya alo tui pui to angkhan tona kumsom a hnuwa om thar le in amala chuan har tharna mani in mo chho tharna ani hi nun hlui shar chengna chi khat ani e rilru ati zang khain ka hlim sot mai ati nge a nima sila anu pui Monica le achung ti then khat ero chuan chu a chan ni in an shi theilo mani engine tok na hlo awang le rilru mo mal lo putwanga an ngai thunga chu mai ni lovin heng hun la ya an chung godin mun hi dino unaupa an kianga tharuk zet bacheng be ina a soidan chuan ni tin hian boina hlir hi ani shimai an no pa chu anin hau ni tina a tu zok ma tlom zoka tran an tum ngai si lo ha thlak takani ti in a chen ve lai borak chu a soi chhuak nge ni omi ti chuan kumsang ni som pakhat alo thlen meu phei chuan chutia in hau reng ringot tamai chu chen dun reng harsa anti bebe anima na in chen mei chu tha anti beta ani dino chuan in chen chu soi chhuak masa in Monica ni na atlem theiang ber anin hmunan an chen estate chunga tho in hnuai lama guest house a chuan en swan lo zuya dan ang tak chuan no pa chu an la nge ya nima sila chu ti chung chuan dino chuan tin nei mi alavin me chedang a kop zui ngal mi amai anin chena chu ti fel ani lo ma se anun dan chu thop atum ei lo dan anga anu puila ni mek Monica hmole sha ta te chuan
ngai zong ani mia mai ti na ni chu chutian chuan January ni som paru kumsa ni som pani alo ni me phei chuan tlailama in ngei lo le in hau reng renga hun hmang thin reng ta chu midang hmulai tak nia la po anin sum zo de lo an fanu te pani om be reng lai chuan an nu pa chu anin hau le ta chem maya chutia na tak le ring tak taka anin hau lai chuan an fa te pani chuan zam takin an lo en reng ti Monica chuan han huta a chu vele a fanu te pani chu an room lama hruain chung lama a kal zuita a emergency service chu a call zuita ani nima sela dino chuan alo fin khal hlo mai Monica in emergency service a call ma chuan ama zok chuan lo call khalin anu puina kot a thlak thu awa soita a ti chuan police an lo thlen vele a ngonga du kom chu lo hmotirin anu pui Monica chuan a maya tak kot a thlak bok ni in a soya officer po chuan me cheno pang pahni lau le thlabar mel taka lo omte chu angai twa tel lo theilo chuti rwal chuan liam serious lutok ani lo bok nen investigation hanti zui cham tum lo chuan dino thu soi chu a oi ta mia maya Monica chu kolbun tir ni in an in atang chuan roi chwa ania chumi hnuwa police station lama chuan kalpui le ni in misol le thil sol ti awanga tang hausinga chuan darkar somni pali zet da ve anita a ma se chutia Monica e custody a omlai chu dino chon rem changa lo lawatin anin chhonga tang chuan chhuatira engkim chu danang taka achan vek theinan man ani thole tharum tho chungchanga shen ani na chu amang tangkai ta a in hemi zana an thil to na wang hian an fanu te pahni wendela le siana te enkol phalna thone na pum hlom po chu dino pek ani pha ta poka hei mai ni lovin Monica chu anin chho san tur le dino naya kalphal sak ani te lo boka chutian chuan afa te a hmu theina tur a chana an ina tanga chhuatir ani ba ka hian alaka dino chuan restraining order ala zui bok ani a heta dino chel vel dan hi atin omin anupui masa lete ni na anin chendan ang deu bok khan ton chuma po engkim chu ama ta na aham thana tur hlirin thil akal leta a ton chuma anupui Monica anu na changa a the chwada na po hian dino chu alung oi thakhat viau mai Monica chuan a thiam thu soya aron be le the hi a ringlo sim sima chumi wan chuan che fo in ti takin a hlim vor viau bok ani ti chuan hetia a fanu te pahni enkol tu ni na ania ama chawa a enkol lai song song po hian a komber le engkima a thurwal puini tin chu Richard Farman khani in ani nen hian chian ani mai lawa business partner ani ba ka sipai lo tang to ani nalaya Farman chu defense department lama atlatlumin an product dietary supplement le vitamin te po tam tham tak supply theiturin contract a boy pui char maya ani na taka chuan dino mita Farman chu atangka in atan chuan chian tha business partner rin tak chung ko thila po arin ngam em mai ani ma se dino ngai le muang hi Farman chu ani bi khawlo sipaya khan kum khat o tangin abang le ta khani a chumi wan chuan dino ngai angin defense department lama po tu ma hmel tha ani reng lo dino an arin theinan Farman chuan do soin ain soi bon chop mai alo ni a in signature lemle document lemde siam chopin multi-million-dollar ho contract defense department nen chuan an siam meka thutop an siam chep to ni angin alantira chu dino chuan oi em vekin Farmana melsha tha nei le sipailama ton shiat alo nei to na chu afakin alombe maya chuti lai mekin anupui Monica ni na anin thena chu ti fil chho mek ni in o chuan $13 singa sanga chu anupui pitorin asiatira ma se chu dino chuan pumpil dan asong le tatlat mai chuta chuan a company chu sumle pa ya atal boy mek thu soin lekha a thelut le ta a hei wang hian ko chuan anupui hlui chomna apek tur chu ti tlem sakin $13 sing ni sanga a anti niam sak le ta a hetia ko tina asum pek tur anti tlem sak po hi dino chuan tam alati in alalung oi chawnglo ani na taka chuan anupui hlui chu cheng khatma pek lo shim chu du in kongdap atum le ta a chuta chuan Monica chu
US atanga chhuatir wangwang thabira sia in farman ni na chuan chu soin chet lak dan tur chu adwang ta a chuta an tum dana chuan monikai kara chuan damdoi rui hlo anda anga police kovin annin anman mai dona chutia rui hlo a motor atanga anman vei chuan a visa ti top sakle anram Canada lama thon ho chu a mabak ani mai dona chutian chuan dino chuan monikai kar cha bilem kopi chu farman pe in monikai chet bel dan engtin nge hun a man thin ti bel song song chu chipchiar takin a hrel thla boka heti hun lai bel tho hian dino le yar chuan monikai chu ti boi chhun som lo le sumpek tor chungchang po chu pomai turte ti hniam le zwal dan ngai to boi to lawa monikai chu hoisana malam panjok lorin thuron alo pe ve mek boka ma se dino chuan chung a thuron te chu zom atum bolo angai dana chuan monikai chu atan mi noksak da bo bang tur ni in a hretlat maya tin asum pek then emo a thil nei pek then emo an fa te in chom emo chu adu dan ani ve tlat lo engkim chu awain ama chan ata vek tur ni in ada mia mai ani nima sila anin chena bo ro kalzel kotlama thil la final lo omti awangin dino chu ril robetin ala om thei ho lo ani na taka chuan anopui chen turina chan ani ve e chu aphal lo ani ber mai ma se hetia monikai kot beng tak mek mewa omtiar toma malak dan tur duang reng renga a boilai hian rin lo tak main farman chuan aril ro tinwam hoi thei tur aron sei da hlo maya chu farman seidan chuan monikai chuan na khir tak ti dam thei lo aveya a hrisel na chu atla hniam chakhle bok ni in asuya chu thu che chuan dino chu ati hlim ngei mai je pholo chuan he thu che chuan min wa han ti hlim te kher vele ti in atong chhuak hian ani ome te chuan chu tiang ani ta ka chuan malak po so stol ti tar ilavin lungoi taka monikai thi hun lo nga veng chu atum le ta a ma se farmanan monikai medical report nia dino a hmotir chu siam chok mai alem lek alo nia chu dino ero chuan shilavin anupui monikai chu athipat to nia sha in ahlimve emaya tin anin chena chungchanga anin khenna po chuan thlasom pathum zet o in wani thlak takin monikai chuan ti swal ani lo thule kuthlak chungchanga po thiam lo na ani lo thu chu approve thei da hlo maya hemi chungchanga ahma a man alo ni to na chu aron thai che thei da hlo mai hei wang hian afanu te pahni enkol le mo phalsak ani lo na po chu hli sak ni in afanu te pahni po chu enkol le mo phalsak ani vele ta ani amai ro chu hetia ko thutluk na in thlak kwal vela hian dino chu alung oilabin adu dan le ama ta na thazong chawa thil chu kaltura abi selaya adu lo dan zonga a han kal chhole ta chuan atilom lo maya Richard Farman chu voidam takolin abitluk luka monikai chu athi nge angai ti in ti dan tur kongdang dangte asoi kurngoi renga engpo ni se monikai hi athi photangai ti chu asoi zinber anita a chutian chuan atir lama kan soita kangkhan cafe a Farman chu in hmupuin monikai thata dollar singriat lo tur chuan atita a chuti mek la indino chuan arukin asumte chu rampon lama a kauna million 4.5 lai chu a transfer fel bek boka atum dan chuan monikai thi nu a chuan afanu te pahni nena ramdanga pm de chu atum bok ani te chuan Farman chuan Mexico lama mi abipok mek nia insuin dino po so arim ro dan ang chuan kalzel angin a share tir boka nima sila heti lai song song po hian anin biak song song chu aruka record vek ani reng si dino chuan a sheder si lo te chuan kumsang ni som pali ni puilai khan California kotal chu chan anita a dino chuan thiam lo na kanei lo ti in atang tlata Farman hian kan company hi ama pola nei vek adu awangin katal on tur thang akama min bum mai zokani ative tlat maya amai ro chu evidence atamin achiang lom box si nen thu nei tu te po chu atho soi chuan a min lo hlom chiang hle thung dam chung long in tan pumpel nana athiam lo na chu pomai turin anti taringota atopa zong dino po chuan pombe taringotin chu po chu anu ina angin wang chau ania twal tha tuma mi phya ro le ruwa mana siam thowa thiam lo chantir ni in a shem na po kumkwa lungina tan ani pok ani
ti chuan hriamna puan ani chia chu Monica chu a rilru an nge mai chutiang zat lek tang tura thutluk na ro rel tu tina an siam chu a thiam thilo alung oilo sia chu sei chuakin silain mi tha tumin ikap ma se ka fulawin I chelta a chu wang ringo chuan hriamna chu anep tur ani donim ni hetiang che hian dino chuan min tha tumin ro man song song po siam diama ma se atlol pal ta hlau mai si chumi wang ringo chuan twal tha atum lo ti na ani mi alo hei ai na shem na hi aphu kumkwa chau zong anep ma ma ani ti in chap chungin a sei chuak nge a chumi nuwa chuan Monica ipo chu danang takin pasal theni na chu pek ani zoita ani dino chu state prison lama da lu ani zoita a hetia tan ina om tak nuwa hian a company chu lilam tora phauchani in a company ina somtam tak abate rulna na man tur ani a ma se a company chu atlu chhezui dei thung ti chuan Monica ipo anno pachena Valencia estate chu pek ani tabuka ma se chu mun chuan ati hlau zo to in thamuang le thin thi in aum thengai to don lo ti chu a hrichiang emema chumi wan chuan million thuma shalin amale afano te pahni chena tur tok lek apartment le ta zokin chuta chuan anu pathum chuan an cheng chui beta a chumi hnuwa chuan thei top chuin a skin care brand te pok kha thar thole a han tuma ma se vandoi thla takin a hlotling zui thei ta bik lo ti chuan millionaire tla seta dino gaglio pokha atan hun songte mangjawin kumsang ni somni pakhata khan alo chaw be le to boka ewang hian Monica chuan thil ri hlek le thom ring deute a hria than ni lo thom om hlek po in tun thlenga thlamuanga ala om theilo tho soin adam chungin anon chu ama angkha ani le theito arin lo tho rilrona takin asoi chok nge ani ole khati songkha ton chuma kan case ngei thla khole thei chu alo ni le ta a he case chungchanga in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chho don ya